Airport kan sawi kan sawi mai a, member tam takin kan sawi a, e sawi law law a tha a, Lengpui aw ram lei zawk kha maw? Umm. Hemi Social Impact Assessment Exemption rawn pek chungchang kha dem awm takin kan rawn chhuah a. Mnf sorkar khan tun term ral ta chung khan Exemption hi vawi 120 a lo pe tawh a. Home Ministry hnuaiah te, Defence Ministry hnuaiah te a lo pe teuh tawh a ni. Kha kha ka sawisel a ni lo. Ram venhimna leh thil pawimawhah chuan exemption min dil a, dan in pek theihna dan a siam thliah a. Kha Acquisition Act a tawi zawngin sawi mai ila, Section 40 ah te, Section 9 ah te a awm vek a. Khatiang khan sorkar hmasa pawhin tul a ti a, a lo pe ni mai a, ka zuk dem a, ka zuk sawisel eng lo. Engatinge khati zat zat an ni pawhin lo pe a, keinin pakhat aia kan in pek ve heti tak mai a, thil sual tia kan inpuh bik leh tih lai kha ka sawi duh chu a ni. Tichuan, kan Revenue Department hian SIA exemption pek awm ni hliah hliah an hriatna chu sorkar hmasa hun laiah he ram hi barren land, thlaler ram a ni, thil to pawh a awm lo, mihring cheng pawh an awm lo an tih vang a ni. Tin, a neitu hi record zawng zawng kan en a, neitu dik tak chu buaitu awm lo a ni tih kan chiang tih lamin an theh luh avangin Khatiang khawpa sorkar hmasain a lo en dik tawh hnuah te chuan engah nge exemption kan pek lo ang? Anni pawhin kha zat an pe lo. Chu chu a ni zawk a. Tin, a danah chuan a ram man te khang zawng zawng kha a ret te kha preliminary notification chhuah hnua tih tur asin. Engatinge preliminary notification vawi khat mah la chhuak lo va? Khang zawng zawng kha an lo tihfel. Tifel mai ni lo a, an in negotiate nei chu ti kha ti a nia, a a man tur pawh hi chumi chuan chuti zat a dawng a, a dang chu chumi account ah a lut anga tih affidavit leh khang zawng zawng lo tifel a. Tin. A ram neitu hi chumi khami chu a ni a, chuh buaitu an awm lo, non-encumbrance engkim a free a ni, encumbrance free a ni. Tin, VC lehkha pawh hei kan thil tel e, Branch yma lehkha pawh hei kan thil tel e, Social mipui ina an pawmna pawh kan thil tel tih zawng zawng kha engatinge preliminary Notification em pawh chu ama a man tur te nen an tih fel vek. Kha kha chhang zawk rawh se. Khang zawng zawng khan ti fel a, kan hunah a man chu an rawn dah ta bawk si a, a man hial kan dawn tawh hnuah chuan hei hi chu prelim Pu Speaker. Hi i ti ve leh ang kan ti chauh a ni. Point of clarification, a nge nikumah February ni 21 ah hetah khan chiang takin Kan siam zawm tak hian a sawi a, Khatianga dik lo leh tha lo thil a lo awm a nih chuan enga tinge tuna kan sorkar hian a kalpui tlang tih kha min hrilhfiah se ka duh khawp. A dik lo. Pu Speaker, pakhat lawk tu khan thu kha kan House Leader khan a hresual palh nge ni? Pawisa dawn hnuah preliminary kan ti ta a ni a ti a, nichin khan a date nen ka sawi vek a, Preliminary zpm sorkarin a tih hnuah pawisa hi sorkar account ah lut chauh. Ka sawi chu preliminary notification tih hmain khawiah mah a ret an final ngai lo. Chhuah hmain preliminary hi tlai khaw hnuah outright purchase, direct purchase a nih lohna tura regularize a ngaih avangin an ti mai a ni. Chuvangin khang a dik chumi khami engmah buaina awm lo, thubuai hla buai a awm lo, GPS coordinate thlapin hei amah pawh tih zawng zawng a theh luh tawh nia vang khan keinin a dik lo tih kan hre lo. Sorkar hmasa thil tih kha a dik turah kan ngai a, amaherawh chu outright purchase hi kan duh lova, lease a tih tir kan tum avangin a ram hralh hi kan duh ve lo avangin Kan boruak nen lam lo hralh tep mai kha a nia. Chuvang chuanin a ram hralh tel ve kha kan duh loh avangin khawnge li system hian i ti teng u kan ti a ni. Helai hian nge party pahnihte hi in inpuh tawn a, a dik lo tih kan hre lo tih laia kha kan minister, revenue minister ina press statement a neih ah pawh khan Dan an lo zawm loh thu leh tih tur an lo tih loh thu kha a sawi a, a dik lo a ni tih kha chu sorkar chuan a hria a ni. Helaiah pawh kan Chief Minister vawiin February ni 21 2025 ah tih li ah zawk nge hnih nga hnih nga sawi a, entir nan sorkar hmasa in Calcutta ah Mizoram House Baligan a mi a hralh a, a dik lo a ni an ti a, court ah kan khing hial a ni. Engatinge dik lo ti si kha an lo ti vek tawh si kan ti mai tih kha chu Pu Chairman insawifelna chi ni pawn a lang lo a. Pu Speaker, Pu Speaker, a Revenue Minister ber pawh ka ngawi tang tang a nia. Hei ai hre chiang lo zawk kha in han ding zel a. Sorkar hmasa in outright purchase correspondent anga an lo indawrna kha kan hmu chhuak a, chu chu thil thui tak kal tawh hnu ni. Keini chuan 371G au au ve lovin ram dan he ram leilung chhan chhuak a IAF hnena a pu lung a hralh kha kan remti ve lova, file pawh kan delay lui ngar ngar a ni. A delay lui ngar ngar tu kan ni a, mnf tihsual puang hmasa lo a kan tang hrim hrim pawh hi party kal ta khan lawmthu min hrilh rawh se. A dik lohna kan hmu a, hei hi kal tlangpui zel tlak a ni lo tiin press conference te ko ta ila. Pu Speaker, Sorkar hmasa a tan dik kha chu lohna a a hmu lungawi chutin an thlak ti tawp khawp lo. a dik lohna A dik lohna a hria chutin an ti tawp lo. Pu Speaker, A man an tel em mi? A dik lo tih hre chung an ti tlang. A man an tel em mi? Dik lo tih hre chung an ti tlang. Man tel tumtu te in an tel thei ta lo pawh a ni mai thei. Pu Speaker, A zalai han indeh khi chuanin in hrethiam ila, e pawisa a lo thlen a, a dawngtu tur account a an luh thliah thliah khan a ram neitute khan ka ram man hi a tel ve a ni an rawn ti a, khami hnuah khan an rawn complain tan chauh a ni. Chu pawh chu sorkar ang chuan complaint kan dawn ka la hre lo kei chuan. Chutah chuan kha lai ram 2004 2005 vela LAC a te an lo leh tawh daih a kha. He laiah an lo inlei chhawnna ah khan chu chu anmahni mimal inkar thil kha a ni ta a ni. Sorkar lam thil pawh a ni ta lo va. Chu chu pawisa khatianga an lo dawn takah ka ram kha a tel ve a, ka dawng ve si lo a tih kha a lo awm ta a. Chu chu pawisa an dawn hnuah chauh khan kan hria ni keini chuan a hma kha chuan sorkar hmasa in a fel vek e a tih kha ring ve lo thei kan ni lo kha kha chu a fel lohna kha kan zuk hmu tlat lo a, amaherawh chu thil tih loh tur an tih chu outright purchase turin NOC an lo pe a, hei chu tha lo kan ti a, i siam tha ang kan ti a. Tin, preliminary notification awm hma a rate an lo fix fel vek hi a dik lo, a hnuah tal i pe leh ang kan ti a. Tichuan kan pe a, preliminary notification leh final notification hi ni 62 naah kan pe a ni. Chu chu a kal dan a nia. Chuvang chuanin kan buaina ber hi chu a ram man dawngtu leh a lo commission tu ina a dawn ve a hi khawiah nge kal tak ang tih laiah khan ngaihtuahna chu kal thui a ni mai a. Sawma pakhatah te pawn pe ve duh mai thei a, ve tho a na. Kha kha chu CBI kan chhui tir dawn a, an account atang khan khawiah nge luh, khawiah nge chhuah, an reh reh an rek tawh mai ang, helai a lo insawi vak hi ngai lo. Tin, CBI chhui Pu chungchangah. Speaker, kan question zawk laia kha khawngaih takin tlawm ah nei lo sela tha ka ti a. Ka ngen duh a, kum 2025 ni kum February ni 25 ah aw hnih khatah he hausa ngei hian a dik lo a ni tih kha fel fai deuhin i sawi a, a lawmawm a. Khami admit pawm si a khalai khan ka ti nge in tih tawp mai loh tih lai kha ka question a ni. Khalai tak kha pawimawh lai ber. Aw, a tha e. Tlangkam atangin kan hria a ni. Tlangkam atangin kan hria a, kan ngaih a tha lo va. Tichuan hei kan member zawm tak Pu TBC-a hi lo ngaihven rawh kan ti a ni. Tichuan. Ani khanin Revenue lamah te an zawt a, an lo hre mang bar si lo va, DC Office lamah a va zawt a, an lo hria ni DC chuan. Tichuan DC Office atang khan document hi tam tawk tak mai a rawn pawm phei a, tikhan lo study ro kan tia, an han zir chiang a ni emaw chen kan kawl a ni. Tah chuan fel lo awm a kan hriat avang khan DC kha verbalin Captain Abeyance lo kalpui zui tawh suh kan ti a ni. Ziak chuan kan pe lo. Amaherawh chu kan han study kan han study khan thil kha a nih tur a lo ni fel vek tawh a, man inhlan tih loh kha chu a nih tur kha a lo ni deuh vek tawh mai a. Chuvang chuanin a tihngaihna kan hre lo a, kan pe let leh tawp a ni. Kan pek leh leh tawp hnuah khan a man kha lo thleng ta a, tichuan an rawn put up chho ta a, July ni 18 ah ka lo dawng a, e-file a ni a, file thlawk thei te kan sawi a, e-file a lo kal a nia, tih dan pangngai a aia hmanhmawhin hei kan ti miah lo va, kan delay zawk a ni. Chutin ni lo se a kal dan ang kha chuan ti ila a liam puat mai ang, mahse notification te chhuah ve leh kher loh chuan a fel dawn lo. Outright purchase a kal tlang chuan a fel dawn lo kan tih avangin kan ram dan hnuaiah, sorkar dan hnuaiah kan ti chhuak a. Tin, khalaia Central Act 2013 kha helaiah lungrual takin kan adopt tlang a nih kha. Engmah kan sawisel lo a ni. Ama khan kan sorkarin Land Acquisition Act 2016 a lo pass ve a, chu chu High Court-in Min paihsak ta si a, dan dang kha man tur kan nei tawh lo va. Tin, a hrim hrimin Land Acquisition reng reng hi Central ina dan an siam aia chhia tu state main kan siam thiang lo. Central Act kan hmang dawn lo nih chuan a ai tha kan siam a ngai. Central Act aia tha a siam tur chuan pawisa sen a ngai tam viau dawn a ni. Chuvang chuanin A khami leh Land Acquisition Act 2016 helaia kan lo pass te pawh kha dan kan lo hre lo hle tih kha a chiang a, paih leh mai mai tur kha kan lo pass ve a hman theih loh tur si kha in appeal em te kha min tia appeal chi a ni lo. Tu state main Central Acquisition Act aia chhia an siam thiang lo a ni ringawt. Chuvang hengah te hian inpuhna tur a awm lo tih kha kan sawi duh a. 2016 dan kha mnf bawkin a appeal a, an chak chuang lo a ni. Tichuan thil dangah State University chungchang sawi rik a ni bawk a, Governor hian a va sawi tel lo ve tih kha a ni a, nia sawi tel seng lova a sawi chipchiar leh sipchiar lutuk kan tia. A sawi tel lo leh hei a sawi tel lo kan ti bawk sia zawhte tinglawn ang deuh kan nia a buaithlak ang reng a. Mahse tun session ah hian a bill an rawn pu lut dawnin ka hria a, hei hi chu a sawi tel emaw tel lo emaw a bill te pawh lungrual taka kan la pass tlan tura chhawp chhuah a ni dawn a ni. Tin, Thorang bialtu Member zawm tak khan Putlunga siah pawisa van avangin a huhovin lungphun an tum tih kha sawi a, pawisa van avanga a huhova han tih chu a senso te tam duh zawk mai awm ang e tih te kha ka rilru a lo lang a. Engpawh ni sengin he kan hand holding policy avang hian Kohhran thawhlawm pawh a pung tih hi kan chiang em em a ni. Tin, tunlaiah kan ngaihthlak tawh ang khan Gpay tih leh online tih hi a tam tawh a, zin pawhin pawisa kan ak ṭun ṭun tawh lo va, a taka a cash a hetia pawisa tih vel vir vel hi chu a la tlem tial tial ang a, a tawpah phei chuan tih tawp te nen sawi thut thut tawh a ni. Kha kha pawisa vang ni lovin a transaction a kha chu a online zawngin a kal reng a ni tih kha kan hrethiamin ka ring a. Tin, MIR chungchang kan sawi a, kan Home Minister hmalakna avangin Kha chen MIR Civil Hospital a nei lo khan a thar kan han nei ta a, kan lawm hle a ni hei hi. Tichuan Lunglei lamah pawh kan mamawh tih kan hria a, kan theih angin kan sum dinhmunin a tlin ang zelin kan ngaihtuah zel ang. Journalist te chungchang kan sawi a, nia invuipui te hi kan sam deuh hlek thin a, engpawh ni se journalist te pension Petu hi he sorkar hi a ni tih kha kan sawi lang ve duh hrim hrim a ni. Tin, eh, Tuipui East bialtu Pu Ramthanmawiana zing lam pawha sawi tawh khilai enge ni Lianpui khua a zpm chauh pek tur tih vel kha kan han zawt fiah nghal a. Kan hotupa khan kan bialtu mla in term hmasa tih dan kha nia inti ve chhin te ang an huat atan kan tia fiamthu deuhin kan ti a nih kha tia. Engpawh ni se tunah khian Lianpuia sawhthing an la mek a, KZ-ah 32in an hralh mek a, mnf ho pawh an lawm khawp mai an ti. Sawhthing kan la ve lo nia, Ramasa khan tumah kan thlir lo ka ni chuan thlir tur pawh awm lo. Tin, Pu RS-a khanin road map te kha a rawn sawi a ni e, research base hian kan thei chin chin kan kal a, kan kal vek thei lo va, Thil thar a nia, research nei chhoh zel a ngai a, road map kan neih ang chuan kan minister te hian a theih chin chinah min kalpui a ni a, amaherawhchu heng kan road map a mi pawh hei kan flagship te kan han ti chho mawlh mawlh a, kum hnih chhung hian thil zawng zawng a tih hman rih loh tih kha inhriat thiampui ta ila. Tin, loan lak chungchangah hian kan tawngkam ni chiah lo a hrul hi kan sawi thin a, Loan kan la ve lo ang an ti tih hi an sawi leh thin a, loan la lovin tu sorkar mah awm thei lo e central sorkar pawh amaherawh chu e leiba tih tlem a pawisa puk tul lo tih tlem erawh hi chu kan tum a, nikumah kan ti tlem tawh a, kuminah pawh kan ti tlem leh dawn budget kan han phar anga inhre mai ang kha zawk kha a nia. Chuvangin loan lak hrim hrim kan la lovang tih te chu sawi chi pawh a ni lova. Tin, restricted tender kan ti ve lovang an ti te hi kan inti thin a. Restricted tender ti lovin tu sorkar mah awm theih loh avangin a manual ah a tih dan tur a inziak thlap a, dan angin kan ti ang kan ti a ni. Kan ti lovang kan ti lo, dan angin kan ti ang kan ti a ni a. Chuvang chuan kan tawng dan hrul zawkah hian insawisak lo ila tha ang a. Tin, mau hriak sawrna khawl kha a rawn tih tumtu company khan ngawrh takin hma an han la a, amaherawhchu mau lak an tumna area khan forest clearance leh environment clearance kha la thei dawnin an inhriat loh vangin an pei chhunzawm ngam tawh lo va, thui tak an inbuatsaih hman a ni. Khami company kha chuanin tihngaihna a awm lo. E, a nih hi, a ti a. Tin, foreign atanga rawn ti te khan ni a, kan central sorkar hnuaiah khuan foreign atanga thil tih hi a harsa ta em em a. Hei ruihhlo chungchangah te pawh a, kan sorkar tirh kha chuan min rawn dawr ve nak nak a, kohhran ang te pawhin. Mahse, foreign contribution hi hei kan damdawi ina kan lo hman thin te pawh min ti tawp sak vek ta a, khatiang kha a tih hleih theih ta lo a. Amaherawhchu kan entrepreneur ho hi An mak khawp mai a, mahni a kan kalna ah khanin mau hriak la thei hi a la awm rek tawh mai ni. A hnah atang tein an lo la a, a burin mawi takin keimahni nula leh tlangval te ngeiin an lo siam chhuak ve thei reng tawh mai a, a lawmawm tak tak a ni. Tin, Development Bank hi kan vei tlang a, e kum hnih chhunga han din thut theih a ni lova, hma kan la mek zel a, Deposit Bank a ni dawn lova, Chuvang chuan RBI atanga harsa taka phalna va lak, license va lak buai ngai tur ang chi kha kan tih hi a ni lo va. Hemi Development Bank din tur hian hma kan la thui viau tawh a, nakum mah te chuanin kan hawng thei tawh mai awm ang aw te kan ti thut thut a ni. Tin, Vantawng Falls atana sanction te pawh hi Tih fel vek a ni tawh a, amaherawhchu a procedure hi a har a, hetah SLC, LEC an tawn tlang phawt a, chutah Inter-Ministerial an tawn tlang leh a, chutah Niti Aayog an tawn tlang leh a, a lo let leh a, tikhan kan hnen a rawn thlen meuh hi chuanin thla tam tak te hi a lo vei thin a, chuvang chuanin khu lama a thang chhung khu a rei ve em mai a, tunah erawh hi chuan a fel thawkhatah kan ngai a, Vapar dil hi E, he project hi tangkai hle tur a nia, water supply ah ringawt pawh nasa taka min relief theitu tur a nia, tunah hian a kalkawng atan DPR rawn theh lut phawt turin kan inti a, a kalkawng kan sial phawt ang a, hetah pawh hian kan buai lehna tur chu forest clearance. a la nia, chu chu kan hmachhawn mek a, Irrigation Department atangin an rawn buaipui anga, tichuan a clearance, environment clearance kan neih theih chuan a project khi a tihna tur sum a remchang hmasa kan dah zui anga kan thawk zui tawh mai dawn a ni. Tiang thil chu a ni a, tin a ram a khi Speaker, tuna. Lai kan sawi bel lawk. Tunah hian finance lampang chuanin environmental clearance tih tur kha min rawn pe tawh a ni. Chu chu kan i a titu tur pawh Kalkat company kan thlang fel tawh e. A lawm awm e. Khawngaih takin kha lai khan sawi fiah law law se kan house leader hian fapar leh ngur inkarah khan ngaw chungah te kha tlangah nge an ti dawn a, a kawr ruamah. Tlangah. Tlang, mahni kan vain a min kawr hmuh chu Tlangah, kawr tlangah ruamah, ruam a awm a maw? kawr ru, kawr ruamah an ti sia ka zuk Aw, va tlangah par le. khan ruam a awm alawm. In kan ni e, Tlang ruam chu karah tlang ruam a chhip a awm. ni lo. Aw, a tlang. Ruam a ni lo chuan khuah theih na ang. Chu chu tlang ngaw chungah tih sin ni chuan ngaw chung chu khulai mi chu ngaw chung ni thei dawn a mi? A, A a hmunah hnuai ka va lamah kal a khan ka ngaw va en chu a awm chap ve e. tho. Zawhna Ngaw pawh a ka tam zawt a. khawp mai, sir velah pawh ngaw awm vek. Ngaw chung a ni lo kha kha. Hei hi, a, a ram kan ina a chim tur leh A chhehvel ram khi ngaw a la nei zui zau tak kan duh dawn a, chu chu forest ram a ni lo hlauh a, mimal ram a nia, a neitu pawh tunah hian biak fel mek a ni a, chu chuanin environment clearance pawh a ti also zel turah kan ngai a ni. Tin, Dar Darzo lui pumping system hi kan member zinga mite ngei pawhin khawvelah megawatt zahnih sanghnih zali chhuak thei A awm kan hre lo te kan ti a, kan thil sawi reng reng hi inzawhfiah a awm lo va, tihian dawt sawiah hian kan inpuh deuh nghal ringawt mai media hianin hei hi kan project pawh ni lo va, Power Minister nena kan inhmuh hmasak berna keinina point of discussion atana kan telh pawh ni lovin anmahni zawkin an ngaih pawimawh ah khan an rawn thelh chhuak a, A contractor pawh an lo thlang vak mai a, SJVN a ni a. Tichuan presentation an rawn ti ang che an tia, Mizoram House ah an rawn tir phei a, presentation te min rawn ti vek a, megawatt 2000 tur a ni a, kawng pawh saw kan lai tha vek ang, lei pawh saw kan dawh that sak vek ang cheu te an ti a. Amaherawhchu kan duh ang hian an rawn thawk chak leh si lo va. Keimahni project pawh ni chiah lo, Central ina Power Ministry na an project zawk kha a nih avangin hei kan han nawr a, a tun hnaiah hian SJVN hi a tla chhe nasa em em a, an ti leh thei Pu dawn lo Speaker, aniang ka ang. lo inrawlh leh helai hian Chief Minister hian a hre sual aniang, megawatt 240 ni lo maw tih te social media nasa tak a awm a. Kan House Leader in a sawi ang khan Delhi ah a room a company in an rawn present lai hian ka awm ve a, power point presentation an tia, megawatt 20,000 hi an ti ngei ni. Pu Speaker lawk eh ngati nge ava muan ava muang ta ve tih kha nia, a muanna chhana chu North East Power Minister Conference ah khanin kan state share theuh tura kha tlem lutuk a, chu chu a guideline a ennawn leh turin kan ngen a. Entir nanin khati zat ti turah khanin chanvo kan nei tlem avangin tunah hianin Power Minister ina guideline en ennawn leh tura kan ngen avangin tunah hianin tlem in a muang deuh hlek a, a guideline a kha state tan a tha lo a, chu chu kan a muan chhan pakhat a ni tih kan sawi feh ve lawk a ni. Ne presentation an rawn tih lai khan kan Pu MP te Speaker pawh an awm Lukina, a. Aw. Ka bial hlui a nia, South Tuipui bial, Darzo lui tih kha chu a rin tlak lo a te lutuk a, tha la kang ti tih deuh a, a chuvang chuan a hming a khah in hre sual palh a ni ka ring a, sawmi Chhimtuipui luang zel khuahna a nih kha chuan kawng Pu dang a nia. Speaker, Khalai tak kan kha hre sual lovin ka hria. Darzo lui tih kha kan nei ve sia maw sawlai bialah sawn a Kaladan hi Darzo mi lui pump kha chu tur ka tih pawn a bul rawn fin tur a ni hi thei mi an tlat ti lo tlat a ni. Awle Khalai awle. kha chu Nia a hming a kha hre sual kan lawm kan buai awm a ni. nih hi. Aw. Hre sual chu kan awm a ni. Darzo lui tih kha Chhimtuipui lui a nih chuan. Chhimtuipui tui saw an hmang dawn lo. An mamawh lo. Darzo lui te tak te saw a tawk an ti. Darzo lui A te chhan reuh te chu han khuah. Reservoir lian tak Reservoir lian tak kha a base ah khan an dah dawn a, kha kha khitah Darzo tlangah khan reservoir awm leh dawn ta chuan pipe in an pump chho mai dawn a ni. A in circulate dawn a ni. A tui ngai a kha rei deuh a ring dawn a, evaporation a tlem tlem a ral kha chu tlem tlem a replace a ngai a, tui a ngai tam lo va. Chutiang chiah chuan tunah hian tui chang luiah hian keimahni sorkar hian tih kan tum mek a, tunah hianin kan enfiah mek a ni. Mizoram condition atan a tha dawn in A kan lui hria. hming khami khuap tur ang a nih kha chuan Speaker, a thei lo a maw? A presentation, powerpoint presentation ah khan an tel ve tlat lo, an ring lo hi awm a, marawh chu an ti ngei a ni. Ni e, tui tam an mamawh lo. Helaiah hianin tui kha a ngai leh ngai khatia in circulate chhova rotate zel kha nia vangin a evaporation loss kha han recharge leh hlek hlek a ngai chauh a, tui a ngai tam lo hrim hrim a. Chu chu tunlai khawvel thiamna rawn ken chhoh a ni a, engatinge tui khuah lampanga eng kan lo tih bur bur leh te pawh kan ti deuh a, ram ti chhe zau lovin pumping system zawk khi kan kalpui dan tur pawh niin a lang a, chutiang tur chuan Kan department te pawh potential kan ngang a lo explore rawh u kan inti a ni. Tin, Cancer Research Institute chungchang kha a kawng saw a tha lova a hmunah ka va tlawm a, manah tawh khan a kawng kan siam tha tawh a, khum zahnih awm theihna tur kha ning ka hria ka hre sual emaw an peih tep tawh tunah hianin hei hian kan health care hi nasa takin a rawn ti phui sui leh dawn a, kan peih tep tawh a. Tin, health care atana ADB loan kha nia a fel thei lawk lo va, sorkar hmasain thui tak hma a lo la a, chu chu a indawr chhung kha kum tam tak a ni ti hian kan minister ten an han bawh zui ve a, hmanni khan kan sign fel ta nghe nghe a, kan lawng khawp mai. Tin, kan inzawrh dan ang lo tih kha A dik khawp mai. Keini chu kal phung thar a kal kan nia, kan danglam bik tur a ni tih hi vawiin thlenga kan thupui a ni. Inthlan laia kan inzawrh dan pawh kal phung hlui te inzawrh dan ang kha a ni ve lo va, kan danglam bik tur a ni kan ti a, party dang nei loh Valupa Council te kan nei a, kan chhuang em em a tifuh pawh kan inti a, vawiin ni thleng hian kan Valupa Council te hian min vil reng a, kan kal sual hian hlau va. A tul chuan aw an lo thian a, min ko va, min zilh a, min ha va, tiang khan min vil reng a ni. Tin, a Pu Nguna hian Seraphim tih tawngkam hi a rawn hmang thin a, Seraphim sorkar kan din ang kan ti ngai reng reng lo, mi famkim lo kan ni tih hi kan hai lo va, tihsual kan nei fo ang tih pawh kan hria a. Tin, kan hnathawktu te zingah pawh hian keimahni mi leh sa ngei pawh Lo ti tha tawk lo hi an awm thei a ni. Kan inveng seng lo. Hmun kilkhawr deuhah phei chuan an lo ngam pa a ni. Kan hnen a lo thlen a, kan mi leh sa te an nih ngat chuan kan party mi chungah hian vawi hnih action kan la tawh a ni. An nihna atang kan ban nghal thak mai a ni. Mite hmahruaitu tur an entawn tur in nih laia engatinge hetia in tih kan inti a, kan duhthusam ang erawh chuan thil chu a kal lo va, amaherawh chu theihtawp kan chhuah zel a, tin Rakhai ho Lawngtlai vela an tam lutuk saw kan vei a, NGO te pawh kha ka sawipui tawh a, kan District Administration te nen theihtawpin hma lo la ula kan ti a, BSF ho te, Assam Rifle te, an General te an lo kal pawhin kan sawipui ziah a, tiang chuan sawlai ramriah sawn kan strict a ngai a, chuvang chuanin saw KMMTTP road saw nakum a hawn tur a ni tawh si a. Kan lo inbuatsaih theihna turin Impact Study Team pawh kan lo din lawk dim diam tawh a, tiang chuan kan theih ang tawka kan inven a ngai a, bialtu mla te, ngo leh District Administration te nen he thil a in kan tan ho a ngai a, social problem a thleng mai ang tih pawh a hlauhawm tawh sawlai sawn saw saw a serious khawp mai. Tin, kawngpui Aizawl chauhah tih kan tum lova, tun hnaiah khan District Capital ah te pawha khawlai an lo siam thatna tur kha kan sum neih ang ang an pe chhuak leh vek tawh a, tichuan a vaia khawih hi kan tum a, tin sum hi kan beisei loh hi kan seng kan seng mai a, hemi englo Sairang kawng ni kuma a han chhe vak ah pawh khan kan chan a ni lo a, kan mawhphurh pawh a ni tawh lo a ni. BSN, NHIDCL ho mawhphurh liau liau a ni a, a sum pawh anmahni sen tur a ni a, a thawh pawh anmahni thawh tur a ni chungin keimahni kha min puh tlat mai si a, mipui fuih pawrh te kha kan thiam tlang hlawm bawk si a, Vaibel se sarih vel kan seng a ni tah khuan keimahni sum kan tum tur ni hauh lova a i pui ang u kan ti tawp mai a, nikumah khan kha kha kan zuk Ti a, tin Saibawh leh Vathuampui inkar PCC pavement tha lo te pawh kha chiang takin hriat kan duh ang a. en dik kan tum ang a, khang kha chu tih that leh kan tum ang. Tin, Cabinet rorel pek chhuah phal loh tih kha kan Leader of Opposition khanin a sawi a, RTI a rawn dil hi chu kan la phalsak zelin ka hria a, thil eng emaw phal theih loh chi hi classified hi a awm ve hrim hrim a, chungte a nih ngawt loh chuan Cabinet rorel hi kan mla te ho pawh hian an rawn dil thin a, kan pe chhuak nasa tawh viauin ka hria. Tin, Vairengte kuhva vo hi kan sawi leh thin a, Ka hriat dan chuan kha kha sorkar in a man hnu bo ni lovin mimal smuggler tena an dah that. Sorkar in an man sak ang tih an hlau avanga a zan thim hnuaia khawvar hma an lo tawlh chhuah leh a ni a, mimal ta a ni. Tin kan man sa hnawk lutuk, tunah kan man sa pawh dahna kan hre tawh lo a, custom in min rawn pe tawh su kan khat vek tawn ti bawk si a, kan mang anga thawk khat lai khan Khami ani avang khan District Magistrate in a thuneihna in a lilam thei a, tiang chuanin an lilam a tiang khan kan deh ral tir ve bawk a ni. Tin Lok Ayukta hi thei ang angin kan tipui sui a, tunah pawh hian investigation wing te an awm ve tawh a, post pawh hi kan create belh ve zauh zauh a, kan duh ang erawh chuan hna kan thawk sak thei bik lo a, chuti takin tunah hian hna an ngah lem lo a ni. Tin CBI General Consent Pek dan hi pe nawn leh ti tawp a pe nawn leh angin kan insawi hram hram zel a. Thudik chu kan sorkar atanga ni sawmhnihna General Consent kan pe nghal a. Amaherawhchu Central sorkarin Measure Act pathum a revise a. Chutiang chuan dan thar ang teh chawk a chan tak avang khan kha dan thar hnuaiah khan pek nawn leh a ngaih avangin Rawn pe nawn leh ro an ti a, a pek nawn lehna dan tur a form lamin min rawn thawn thlap a, chumi hmang chuan kan pe nawn leh mai a ni. Ni khat pawh a inkarah pek loh lai a awm lo. Khami inchen chhunzawm zel kha a nia kan ti tawh miah lo tih kha kan sawi duh a. Amaherawhchu General Consent kan pek a hi Central sorkar hnuaia hnathawk te leh Central sorkar hnuaia Public Sector Undertaking a thawk te kha mite an nih chuan dil ngai lovin kan pe sa a ni. Amaherawhchu kan state hnuaia sorkar hnathawk te erawh chu an duh duh a an rawn dil nghal ngawt kha, an rawn investigate ngawt kha tha kan ti chuang lo va. Tin hemi Delhi Police Special Establishment Act Section paruk na niin ka hria. Hemi hnuaiah hianin state hnuai hnathawk te chu consent dil tur a ni ang tih a inziah avangin chumi dan dung zui chuan keini pawhin kan state hnuai ami chu phalna rawn dil thin turin kan ti ve a. An rawn dil chin hi chu kan la pe zel tho a, pek zel kan tum a tun hemi Lengpui ram chungchang bikah phei chuan note ah khan ka ziah khalh sa a. Helaiah hian kan state sorkar hnuaia hnathawk te an lo involve ve a nih chuan phalna hi pek nghal tur a ni ang tiin ka thu decision kan siam nghal a, kha ka file ah khan kan ziak sa diam a ni. Tin, ILP hi nia mi an lo tam chuan a buaithlak a, chuvang chuan helai kan kan ILP portal Kan lo siam tak a hi. Hemi leh Railway hovina portal an neih kha i integrate ang kan ti a. Tichuan hetah rail ticket an lak atang khan ILP tih dan tur engkim kha an hriat nghal theihna turin a fel zawngin hmalak ni se kan ti a tiang chuan kan kalpui a ni. Tin Max chungchang hi kan sawi tam a, an comment tawh lo ila. Engpawh ni sengin Max ah hianin Tuna kan private hospital hi a rawn zawm duh apiang chu kan welcome reng a, kan nghak reng a. Amaherawh chu hei nunna atana hlauhawm zai nghal ngai te khatiang emergency thilah khan min zawm lem lo hospital ah pawh refer kan awi a ni. A chhan chu khang Pu kha. Speaker, tah khan mipui tan pawimawh ania, a rawn zawm duh piang te kan welcome tih kha willingness an submit vek tawh hlawm si a, sorkar khan a va final har si ve. Aaa, chulai chu ka chiang lova ka chhang dik lo palh thei a. Tunah hi chuan min zawm duh apiang kha min zawm se tih hi kan duh dan a niin ka hre reng mai. Amaherawhchu, khalaia eh. Willingness an rawn tih ah khan a condition velah inbiak rem leh ngai te pawh a awm ni mai thei a, an lo theh lut a nih pawhin. Tichuanin kan sawi tuma chu private hospital te hian damlo an enkawlna rau rauah hian natna in angah hian bill a lo chhuah hian kan hospital a sorkar hospital a an sen hi a tlem a, private hospital ah chuan senso hi sang vek a ni. A damlo a khan sorkar hospital a a in admit chuan pawisa kha hman tur a ngah ta a ni. A hman bang kha tam ta a ni. Khami rau rau kha private a a luh chuan a ei hek ta a, a nuaih nga kha ral chak bik ta a ni. Chu chu khatianga refer case kha a tam ta em em mai a. Private hospital kha a hlawk ta tho a ni tunah chuan min rawn zawm ngai lo hian. Chuvangin kan ngaihtuah ngai zawka chu hemi nunna atana hlauhawm te, ICU a dah nghal ngai te, operation theatre a luhpui ngai te, khatiang chi bikah chauh khan kan doctor te hian refer silang chuan kan tla diam hawk ang. Amaherawh chu khatiang kha a ni seng lo tuna a tam dan a zatel tak tak a nih avang chu chuan kan pawisa pawh ei hek ta em em mai a, hei hi in enfiah ngai kan ti a, hetiang ni Pu awm tur hian Speaker, tih kan tum. Khalaia te khan zawhna awm a, private tih lai kha LOP zawhna te kha ah kan private ten willingness an rawn pe a ni lova, khatah khanin hmun danga in sign angin tih kha lehkha an rawn tel a, example pathum an rawn thil tel a, phai lama rate kan negotiate na khami ah khan rawn thil tel ah khan entir nan Manipal Hospital te, Max Hospital te, Spinal Injury of India ang chi te khang super specialty hospital ang ah khan normal procedure zawng zawng ah khan CGHS rate tuna kan rate ai tlawm in min pawm sak vek a, amaherawh chu an super specialty bik Entir nan spinal injury te kha awm lo a nih vang khang kha chuan anmahni rate pangai atanga ten 15% discount khan agreement kha sign a ni. Chumi beisei chuan an rawn kuat laia kha hrilhfiah tawh an ni a, khatiang anga anmahni rate ang anga ten 15% a tih ve kha an rawn ti a, an rawn sawi tel lova chu khung phaia agreement signed ah kha chuan An rate normal procedure zawng zawngah erawh chu CGHS rate, Mizoram rate aiin a hniam zawk a ni. Mizoram private hospital te hi kan standard rate plus 30% offer an ni a. An ni ve thungah chuan phai ramah chuan 40% an qualified laiin Max Hospital te khan CGHS rate in procedure leh medicinal case zawng zawngah min pawmsak. Amaherawhchu kidney transplant te Spinal injury super specialty required ah erawh kha chuan kan rate kha chu a hniam deuh avangin anmahni rate atanga discount anga tih kha ania. Chutiang tur an rawn tih chu State Health Care in Vice Chairman ka nihna angin Max Society ah hian tunah hian private hospital te hi lehkha pek leh vek ania, an rate deuh ang min pe turin kan ngen nawn leh a ni e. Heng hi chu demand discussion lamah te pawh chiang zawkin kan la inhrilhfiah chho zel turah ngai ila. Tin, State University kha kalpa puang ang te khan kan han in sawi a, a ni lova, Cabinet ina ngun taka a ngaihtuah a, thutlukna a siam tawh hnuah kan puang chauh a ni tih kha kan Pu sawi fiah Speaker, duh a. Thalai kha chu Cabinet minute zawng zawng te kan rawn dil a, min rawn pe vek tawh a. By circulation pawh kan en vek a, Cabinet decision ah vawi khat mah State University Aizawl tangin Lunglei ah sawn tur tih hi hmuh tur a awm lo. Cabinet kha kan thu a, Art Assembly question pawh a lo kawl a, Chief Secretary a tel em tih te rawn zawh nia tel e kan ti a, khami nia Cabinet meeting khan kan rel a ni. Amaherawh chu memorandum te rawn theh luh sa a nih ve loh vang khan tiang khan decision kan siam na in hei hi chu E, memorandum te khatiang a rawn buatsaih san lo helai tul kan tia kan tih chawp a nih avangin minute ah pawh i tel lo mai ang. Helaiah a hmanhmawh tho si a, puan theih tawh tho a ni a, by way of circulation in kan ti mai dawn nia kan tia, circulation in Council of Minister remtihna kha chu kan obtain leh vek tho a ni a nu lawkah khan. Pu Tin, Speaker, provision lai. Kha kha chu kan House Leader khan a hre sual ang. Kar hmasa deuh lawkah khan ka dil tawh a. Min pe a, nikum November thla vel in tih tawh khan he tun thlengin by circulation kha a awm lo. Pu Speaker, an chhang lawk mai a, by circulation kha a awm tawh a, Assembly zawhna pawh a awm a, kan rawn chhang tawh a, hmuh tur a awm ang. Aw, tun hnai ni e. Hnai ret chu ni anga aw, thlam, thlam, nge ni ang, hnai ret chu ni chiah lo a, amaherawhchu by, a chhan chu kan sawi lawk anga bill tih that dawn hian drafting committee a hran a din leh ngai a, a hma mi tawp tak avang khan Tia ni khat thil thu a tih thut thei ni lo, Bill Drafting Committee kan din leh a, chungte chuan an ngaihtuah tha leh a, chuan Cabinet lut tur chuan a a procedure kha in hre vek a, khami a rawn kal avang khan duangin a ti rum rum thei lo, tihsual kan hlau ve nikin pawh lunglei tih ngawt kha a ni lo a, lunglei tih bakah khan en that leh duh kan nei a, chung chu kan en tha leh a, chutiang chuan a lut a, Cabinet pawn a pawm tawh a ni. Assembly tuna AQ ah pawh hian kan chhang e, tha takin. A bila kha siam that ngai a nih tak avang khan a location a dan avangin khang khan kaihhnawih neuh neuh a nei a. Kha a bila kha cabinet ah chuan a lo luh leh a ngai a, khami a bil an peih hma lo thut khan awmzia nei lo a ni. Chu chu nghah a ngai ve a, a bil a lo peih hnuah khan cabinet in kan pawm leh a ni. Chu chu a kal dan a ni. Tin, provincialization chungchangah sorkar hmasa hunah provincialization provincialize te Lo kalpui a ni tawh a, amaherawh chu kan han en chiang a, finance in a pawmpuina te a lo awm lo va, law te a lo kal tlang lo va, dan mumal a lo awm bawk si lo va. Chuvang chuan kan ti duh lo ni lovin dan angin i kalpui ang hei chu kan ti a, a dan te kan han siam leh te te a. Tichuan, finance atanga phalna te lak a nih hnuah law in min an vet dawn khan law khanin a helaiah hi chuan In ti thei lovang, min ti ta tlat mai a. Chuvang chuanin rei deuh mai kha kan delay phah ta a. Mahsengin a dik thei lovang. Mizoramah pawh sorkar sikul eng emaw zat a awm a, state dangah pawh awm thleh thluah a. Engvangin nge sorkar ve reng ruangin kan sikul te kan provincialize theih loh rik ngawt anga dik lo kan tia kan han en chiang a, study team kan indin a. Law in an rawn sawi kha chu Sikul mal bik, zirtirtu dan lo anga lo lak te, naupang nei mung mal lo te, a building pawh awm mang lo te, qualify lo hrim hrim an lo narna kha a ni a. Chuvang chuan kha kha kan tih that leh vek a ngai ta a, chu chuan hun a duh ta tunah chuan kan peih tawh a. Chuta kan principal chu sorkar hmasa in a lo tih tawh kha chu telh leh vek tur. Amaherawh chu qualify lo erawh chu kan tel tur a ni lo. A hmasa tel pawh an tel loh zingah pawh qualify lo na nana sikul hmuh tur pawh awm mang lo te, naupang awm mang lo te lo tel te a awm niin a lang a, khang na nana kha chu kan paih tur a ni kan ti a, chu chu a chhuak tep tawh a ni. Awle tikhanin Pu Speaker kan member te han sawi tlangpui kha kan han Riak tawhin ka hria a, sawi belh tur chu la tam a, mahse rei tawh a ka sawi belh bik tawh lo vang a, Pu Papuia kan member zawm takina rawn motion rawn put luh hi thlawp vek turin kan insawm a ni e, ka lawm e.